Aw restaurant thar restaurant thar helamah hianin ah gas ni rup mai a ni hei nula maawmi dawr lo siam law ka hre reng reng thei ni he mi te pahnih hian min rawn tih der emaw ka ti mai mai a. Tah hian thingpui dawr te lo awm ve anih hi van tha ve buhbang khaw hmasawn na zel tha ve a aw helamah hian eitur eitur a chawk a chawk mai buhbang khaw restaurant a awm ve ta e rawn dawr chur chur rawh u a man a tlawm ania. Lo dawr chur chur rawh u hei OP thingpui dawr chana thleng 30 a pangai menu pawh pangai khawp mai hei va 30 aw saw pawh saw pangai khawp mai lo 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 teh official he lamah hian a awm bawk a hei hmun li hmun khat hmun hnih hmun thum hmun li velah tar a nih hi. Bawngkhaw thingpui dawr a awm ve ta e lo leng lo dawr chur chur a awm an hi tlawm a nia.